Hringnun ti hringnun tu chu kan nuna nghilh phal rual tawh lo tura hun duhawm kan tum thin lai hi a ni an ti a, chu chu a dikin ka pawm a, kei pawh hian a tak ngeiin ka lo dai ve tawh a. Khami ni kha ka nuna ka nghilh phal rual tawh lo tur atana hun duhawm ber chu a ni ngei ang. Khua a nuam lo em em a, ruah a sur char char mai a. Mite chuan an in lam panin nihliap nen haw sap sap mah se, kei chuan nihliap ka neih ve loh avangin in te pakhatah chuan a han hun chu nghakin ka ding ta reng mai a ni. Ehe, saw chu. Khai a, ruah chu a, ka van ning tawh tak e aw. Nihliap khum tur a nei lo ni saw, engtin nge niang aw? E, tih dan ka hria e. Chu pa chu nihliap a nei reng sia, ngati nge maw rawn din ve ngawt le? Chu ruah sur hnuaiah chuan a ni, ani kha ka hringnuna ke a rawn pen hmasak ber ni chu. Kha ni kha ka theihnghilh phal tawh loh tur a ni. Khata kha aw. Eng thil nge maw sawi awmzia le? An hliap kha maw? Amah lah chu tlan daih leh nghal a. Hey! Lo ding teh! Hey! A tu chu nge maw a nih le? Chu pa chuan an ihlap chu ka tan daih in ruahsur hnuaiah a tlan ta daih a. Tichuan, hun leh ni te chu a lo kal zel a, hringnuna hun duhawm lai ber chu a rawn inher chho tan ta. Chu pa chu ka tana khuanu ruat ngei a niang chu. Ani nen chuan hringnun kawng kan chhiar dun ta a ni. Kan infiamin kan nui dun fo va, ani nena kan inhmangaihna chu pawn lama a lan dan ai mahin chhung lama a lan dan chu a thukin a ril zawk fo thin. Ani nen chuan hringnun thawnthu ngaihnawm ber ziah dun kan duh fo a. Duhthu va sam lo deuh ve aw. A tha mai lo mi ti khan. Engati nge khatia i awm a, min en la. I kiangah ka awm reng hi zam lovin hma lam en rawh le. Ka tha dawn e. Le tunah Inring rawh le. Kan inhmangaihna chuan awm dun reng phal mah se, kan kara hmalam hun zawk chuan a rem ti lo a nia nge, ani pawh chuan inlum chhuah sanin ram tana rim taka thawk turin Army a zawm ve ta a. Hmun hlauhawm leh ralmuan lohna hmunah hringnun hmangin ram tan leh ka tana rinawmna vawng reng chungin indona mual a hmachhawn fo thin a. Ani chuan ka hnenah eng harsatna pawh lo thleng se a tana rinawm reng turin min ti a. Thihna leh thisen inzawmna mai al leh thawm ri rapthlak chuan a hmun ngainat awm lo ber a, nunna chan huam a, hnung tawlh lo tura infuih tawnin ram tana hmelma bei ni tih inhre rengin hrehawm pawisa lova an thuh rimna chuan kei pawh chhel takin min awm tir thin, dam takin kan inhmu leh dawn a ni tiin. Chu indona chuan chhiatna tam tak a thlen piah lamah nunna sang tam tak a la bawk a, ram tana nunna thapa an inpekna chu a chuan awmin a ropui tak zet. Chuan hei hi ka hria a ni, ani kha chuan keimah vang tala dam khaw chhuah a ka kianga chawlh hahdam a tum a ni tih. Kei pawh chuan hmuh leh ngei tumin beiseina nung nen a lo let hun thlirin nun kawng ka hmang ve mek bawk a. Kan inkar chu pen sang chhuanga hla pawh ni mah se, Chu chuan kan inhmangaihna a ti rih lo va, pen khat leka inhnaih te inkara hmangaihna aiin a let tam takin a thuk dan a ngaihnawm zawk thung si. Ka thlak hlelh leh ka suangtuah thin chu hmangaih taka a kut vawn a, kan pahniha boruak nuam leh zangkhai tak hnuaia hlim taka inkuah vawng vawnga hun hman dun chu a ni. Chung ka suangtuahna te chuan a tak ram min thlenpui ngei ka ring fan a, engtik neiah emaw a lo hu leh dawn tih ka hriatna chuan rinawm takin min siam fo thin. Mahse a chang chuan ka beiseina te hi awmze awm lo leh ka duhthusam ti duhthusam tu maia ka ngaih lehna chuan min vel leh thin. Anni pawh chu an inpek duhna angin indona hmachhawn leh turin an inpuahchah nawn fo va, an nunna derthawng a dah chu an phal bik lo ngei ang. Mahse, ram tana a nihna chuan huaisen a chawk chhuak leh thin. Khawi hmunah pawh awm se, ka hmangaihna a vawng reng a ni tih hriatpuitu chu kei ka ni. Nghaktu nih hrehawmzia a takin ka dai chho mek zel a, ka tan lehkha a rawn thawn em tiin a hmun chu ka pan fo a, mahse awm chu sawi loh a ruak reng mai a ni. Hlimna ka hmuh chhun chu ko kir thei tawh loh kan nun hlui ka ngaihtuah leh chang chauhin ni berin ka hria. Indona hmun chu sawi tawh ang khan hlauhawm leh rapthlak ber hmun a nih kha. A ni tan pawh chuan a hringnun tawpna tur a lo ni ta reng mai. A takin zu hmuhin zu tem lo mah ila a thinlung nat tur zia chu chhungril tak hian ka hria a ni. A thawk tawp dawn thlengin kei min ngaihtuah ang a, vawi tam tak ngaihdam min hilin min hmangaih zia thu a sawi chhuak ang. Chu chu hringnun thawnthu ngaihnawm ber kan ziah tawp dan chu a ni ta si a. He nihliap hian ka nunah bul i rawn tan a, a tawpna pawh hetah hian a famkim a ni, ka hmangaih ber fo vang che.